ka channel min ngai hlut saka min lo thlir tu zong zong te in zawain jibaile vekule tun tuma hian fossils of 5 element kha kan chun zom don ni atuk zinga chuan sui chuan apa hnena chuan engwanga demonin an khuaron bai nge ni ti azota apa chuan kumthum kalta khan kan khomi puite hi maktak takin andam lo thina chun na chu kandidam theisi lowa ma se tumkhat chu karen lo te hian kan tui chun chuwa dam do yang tak mai pils tin soimang o chumi chu athlawa chumi tui ina piang te chu maktak takin anon dam le ngal mai sela andam mai baka an chaktel thina chumi duwang chuan demonin an khua aron bai ani arin thu asoilai mek chuan an first elder le second elder chu an khua an lon kira an first elder chuan kiran note hi holy beast singan soi to don nia chu lakle tumin abai tur thu asoya suipo chuan pui ein huam thuin alo soi ve thoya elder chuan kainen in kop turin alo shila Fox Hills mun pilril taka hian demon lom tak tak an sil na mun hi aron langa chung demon sil nan pani te chuan pikok thi dat vel te chu an lo soidun vela kumthum kalta a zuan le kiran in sual na te chu an soilanga kiran chu achak to lo ni ti hria in bai hun rem chang takani ti hria in an naw te chu an tir chuaka zuan chu thata kiran naute holy beast chu ron hon turin atitaloma anni po man ho tak chuan an kalve tangala chuti lai chuan me al thunun thai jin aron langa jin chu midang pathum chuan aron zui veng hal boka anni chuan an demon sil zinga pikok atel ve lo ni ti an hriat chuanin barrier an sil na chu achak tok lo ni ti an hria thir lam thunun thai chuan an cheka ti chuan kut leng tok vela kwa hi amua pikok tlan chua dan te chu a hrethiam te war wara zin le midang te chuan khatiang kwa tiat leka engtin nge pikok chu tlan chua thayang an lo tia ni chuan pikok khan athil ti theina mangin ataksa ati danglam thei thu a hril lai mek chuan varak tong thei hi an zinga chuan lo thlenga ani chuan pikok thi thu le zuanan holy beast a hroi thu aron hrila zuan aron langa varak le holy beast nen chuan anu le a thian chan himnan holy beast chu manatumani anghonga chuan thil nung zuan ati chaklo thei hi awma sui le kai po aron langa kai chuan demon om hlai ni ti a hrethuaya sui chu inring rang turin a hrila chutia suin tuithun atum lai chuan tuya chuan demon thla muwa a phuzoka demon te chuan sui chu an bei zui mai anan tuma kai chuan alo danga harsati em lo chuan kai chuan demon chu ada tha thei ta sui chuan kai hnena chuan anunna chana wangin lom thu a hrila kai chuan demon chakjok alo om thu a soilai chuan tuitringin zuin anti demon chu aron chuaka kai chuan demon chu athal chuan akam ngala ma se demon chuan tui chakna mang chuan thalmu chu alo danga kai chu abai zui le ngala demon chuan kai chu tina than tum thin te ma se kai chu engtin tin mo alo him ve thei zela kai chuan sui hnena chuan a khoi fu theina lo chei boi tur chuan a hrila sui po chuan rakha tang chuan demon chu crossbow chuan akapa zui kana alo in dan lai chuan kai chuan demon chu da that tum hian chem hian avita ma se demon chuan kai chem chu alo se bet sak tamaya chuti rol chuan ama tanga chuak trek chuan sui le kai chu aman tir ta a demon chuan kai mita en lai chuan zuan kutum chu demon mai chuan rinau saka demon chu leng dora ma se thil ti theina chuan tui chunga adinga demon zuin chuan tuile trek mang chuan zuan chu tha mai antuma ma se zuan chuan amai al thil ti theina mang chuan demon ron baina chu alo dang leta demon chuan zuan mai al chu hokher mai ngarul angdewa hian ron changa zuan chuan tha mai tumlai chuan anghonga thil nung chuan aron tinale thina chutia zuan a buai lai chu ni om tak chuan demon chuan ataksa chu ron tilianin aron puak ke a chumi puak chuan tui chu ati phona suile kai le zuan te chu khama chuan alen thla a
chuti lai chuan an elder pakhat hliam chu pills mang chuan an lo en kola a hliam te chu adam chak mai baka ataksa chuan demon thil ti theina azam velani ti chu elder chuan a hre theia zuan po ni ko hrelowa omna tang chuan ron har chuaka sui omlo ni ti a hrenghala van nei siamin holy beast le kayero chu mu a kai dara ser chu a en reng lai chuan kai chu ron har zokin mi hui pa ti le ben rual chuan a person khalna la chuti lai chuan demon dang zuan a hmel ma chu aron langa helai soizau lokang o viewer 10 zuan hian baitu van nga in lo ti mai theya achan chu kumthum liam ta khan kiran khan nei lawa baka peacock kha sualpui le boka ti chuan a ngonga thil nung wang khain zuan hi tuna hena chaklo meka chumi wang chuanin a chaklo lai ngai changin mitam takin demon tam tak hian ron tha an tumani aite kha viewer 10 in lo hrethiam don ne demon chuan zuan chu bolmu mangdeu chuan ava eteka zuan chuan lo dang charchara anin sual zui ngala zuan chuan demon oma chuan fire phoenix chu manatum lai tak chuan a ngonga thil nung chuan aron tina a chumi rem changa la chuan demon chuan zuan chu akpet chora demon chuan kumsom liam ta a zuanan a thian pa le a chunga thil ti te chu a soina aron langa zuan chu folk hills guardian ani lai ani a chu demon chuan a thian pa vok ang deuh tan chuan mishing thisen lak sakhi alo tuma ma se zuan chuan lorem tilawa zuanan mishing te ven him atuma wang chuan demon chuan a baita a ma se zuan chu chaklai ani boka alo nei lo kher mai tha mai tumlai chuan vok ang deuh chuan lo tran puya ma se zuan chuan a tha pha jok ta a demon thin rim lutuk chu zuan chu han attack atumlai tak chuan a ban chu fire phoenix mang chuan alo tan sakta a chumi phuba lak tum chuan tuna hianin zuan hi aron bai vele ani zuan chuan a mei al thil ti thein manga olsam taka tha mai atumlai chuan a ngonga thil nung om chuan zuana thil ti theina chu alo dang zela chumi chu demon chuan rem changa la in zuan chu a khoi ta hrepa amei tang chuan ling ni om tak engi moza chu ala chuaka zuan in ring lo lai chu avoma ma se kai chuan theilo hian alo danga wandoi thlak takin kai chu ling chuan a liam mana linga chuan tur telani wangin kai chu a che thei to lawa kain zuana channa lama khan pills adana ip kha athlawa chu ip chu demon chuan achara zuan chu thinrimin mei al thil ti thene chu manan tuma ma se ngongomi wang buk chuan amang le theilawa zoi hnukin chuti lai chu demon chun rem changa la in tha tuma ma se zin chuan aron chan mana suipo aron langa a hriatna ala hlau than zui varak chuan thil om dan te chu han soi thin ma se a hriat chua zo to mio lo awangin angai na shelo hle a maro chu zuana ming chu a hriat thei om chun ani wangin zuana zong tur chuan an chhok vele ta topa varak zuan ma hruain zuana rimatang chuan a chui tana zuan le zin po aron lang vele a zin chuan zuana kor ngonga thampa chuan nangma awangin kanu thisin atia zuan chuan kanu chu aladam atia ti chuan zuan le zin hi una wan ni ti kan hre thei ta ani zin lung oi thei ngang lo chuan zuan maya chuan an nek chora zuan chuan flame seed an ti mai chu a thlau pala ti chuan zinin hun kal to angai toilet le a meilam thunun thei te khuwa aron langa zuan chuan an training na level sang ber chu olsam tak chuan a zo thei maya alim hle a in lama chuan anu in training zo lom nan ei tur tui tak alo siama a ilai chuan zuan chuan anu nena chuan engtin nge mei al hi training ngai mi lawa olsam taka thunun dan tin azota anu chuan unau pa jing ta na ti ni ti a hrenga chuwangin a unau pa chu kong olsam zon pui lo tur chuan atita zoka ma se zon chuan anu nena chuan beren flame om thule chu forbidden area omani thule chuta chuan flame seed lak atum thu anu chu a hril tamaya anu chuan forbidden area kal to reng dam chuak anom ngai lo thu hrilin kal lo tur chuan a hrila zuan no panglulul ti taka ani chu harukin forbidden area chuan akala ti chuan om khotlai lo chuan beren flame chu azonga beren flame chuan ron manin akut te chu aron ti ala ti chuan beren flame chuan engwanga rongkal nge ni azota ani chuan aunau patan flame seed adu thu a hrila ti chuan beren flame chuan banga nembetin flame seed chu zuan mit mu lai nge chuan lava a chuan athlaka zuan thin rim chu a full power ron mangin beren flame ina
a phuar be na te chu tal chatin a kut long chuan lava chu avazena ti chuan flame seat chu la chuakin beren flame chu a reka phamai atum lai chuan beren flame chuan ama hne theitu ala ton ngai lo thu a hrila ti chuan anuna azuani chuan a thu hnuaya adam chung om tur thu a hrilta a zuan chuan anuna azu saka a theina te chu zuan hne na chuan a hlanta a zuan chuan flame seat chu la in forbidden area chu a chhuah santa a zinpo test le huna atin lo hlau tak chuan alo practice na samaya chuti lai chuan zuan chu an hena ron thlenga flame seat chu adol tir ngal thuaya ti chuan atuk an test na chuan zin chuan thatakin ati theya chutia training harselo taka azo thei mai chan chu zuan wangani ti a hria a in lama chuan zuan hena chuan lom thu te asoya ama wanga zuanin aban ati nat awang te chuan a in thiam lo hle a zuan chuan nui sang hian engmani lo kha alo ti sam eta hun pangaya shroikir kan ni le a zin le zuan te ti lai chu demon an that toimo an ti te pani chu aron lang le a zin chuan in sualin ring tak hian athil ti thele chu a chhuwa ngala chung demon pani de chuan an sual rona zin chu demon chuan attack aman tir lai chuan zuan chuan ngarul demon chu aron tum dar veka ase chu ngarul demon chu heina sang tak nei ani awangin a in siam thale thuaya zuan chu abai zom le ngala ma se zuan chuan athil ti theina chu a ngonga thil nu awang chuan a mang tha theilowa zin chu demon chuan a bol mum chuan ateka ma se zin chuan green flame ball an ti chuan attack na chu alo dan saka chutia zinin a attack na te alo dan sak zel taka chuan demon chuan a theina zong zong som khomin bol mum chu atilian vaka zin chu vaden hlum atuma zinan chu a mu chuan green flame ball chu lian taka asiam ve ngala ti chuan demon attack na chu alo dan sakle vaka ma se demon chuan fin pakara chua bolmum te chu tero te tia asiama zin chu ve attack le atuma ma se zin po chu lo mu thuain green flame ball chu akwal zongin asiama demon attack na chu adang le ngal veka chumi rol chuan demon chu green flame chuan a hal hlum ve ngala chutia zinan a theina te amman na sat ema wang chuan azoi to hle a chuti lai chuan rule demon hian aron khu hlupa zin chu thochamin athidon tamai zuan chuan tranpui du hle ma se achak tok silo chuti lai tak chuan sen chuan ngarul demon zina tuam tu chu aron tikhala zin chu achan chuak ta ti chuan ngarul demon po tlan chen hal tuma maro chu sen chuan adang bet zela ti ngai na dang hreto lo ngarul demon chuan thi chil tumin a intilian vaka puake atuma ma se sen chuan avur chuan atuam khat veka ti chuan ngarul demon po chu anda tha theita a tichina han du tok photila kar le lama athar achun zomna ronda kan tum le don nia chuan ka channel la subscribe lo te khan khonga in min lo subscribe sakula share po kha min ti sak ram tur chuin gangen boka cheu chuan comment lama khan in zoom lo ram mula ka thiam lo in ti view pon wa thiam lo ve te kha ron tiula apoi reng lo wania ti chuan ka channel te a top thlinga min lo thlir saka wangin in zawai chunga kalome